Children Ministry Program kan ṭan chho dawn a, kan program kan ṭan tak tak hmain song service changkhat leh thunawn hla pakhat kan sa dawn a. Isua'n min hmangaih ka hria, Bible-in min hrilh si a, naupang te ata kan ni, a ban chakin min pawm ṭhin tih hla kha Isua'n min hmangaih naupang te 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 tih kha hlim takin i sa maw? Kan vaiin hlim takin. Isua'n min hmangaih ka hria, Bible-in min hrilh si a, naupang te ata kan ni, a ban chakin min pawm thin. Isua'n min hmangaih, Isua'n min hmangaih, Isua'n min hmangaih, Min hmangaih kum khuai Isua'n min hmangaih a ni tih leh teng chan nih na hi. Isua'n min hmangaih a ni, van kawng hawng turin a thi, A sual te a tleng fai ang, a ram nuam ah min hruai ang. Isua'n min hmangaih, Isua'n min hmangaih, Isua'n min hmangaih, min hmangaih kumkhua in. Awle, Happy Sabbath vek ule, naupang zawng zawng te vawiinah Children Ministry hmingin chawhnu program hun kan lo thleng leh ta reng mai a, a hmasain kan program te min lo thlir sak tute zawng zawng inchungah lawmthu kan sawi a, he program hi intan thlarau lamah te taksa lamah pawh ni se malsawmna leh thlarau lam malsawmna tam tak kan tawnna lo nih theih nan duhsakna ka hlan a che u. Chuan vawiin ah hian naupang te kan awmna hmun theuhah khanin ih covid 19 avangin biakinn ah te kan kal theih loh avangin TV te kan lo thlir theuhin ka ring a, ih hlim takin kan zai ang a, program hlimawm tak kan hmang chhunzawm zel dawn nia tih kha ka rawn sawi hmasa duh a ni. Tunah chuan kan inkhawm te kan lo tanna turin kan tantu Nancy Lalchhuanawmi chhak chhuak kan lo sawm ang a, tichuanin hemi tan zawhah hianin program indawt danin kan rawn kal chho zel dawn nia, tunah chuan kan tantu tur i lo ko ang u. Tunah Pathian thu ka lo ka lo chhiar ang. Exodus bungthum changa tin ani chuan rawn nei suh khan i kepa ata i pheikhawk te kha phel rawh, i denna hmun kha lei thianghlim a ni e a ti a. Pathian Pathian thu Lalpa'n malsawm rawh se. Tunah dingin a lo kalin a lo kalin ti la kan sang. Aw tunah chuanin kan hla te kan lo sa anga kan tanna hla te a lo kalin a lo kalin tih kha kan lo sa dawn a ni. A lo kalin a lo kalin a lungmawi rawt turin lungmawi zawng zawng Lungman tam te a hmangaih a ta. Vana arsi angin. Vana arsi te ang. A lal lukhum A lal lukhum tir mawiin ropui Takin an eng ang a lo lukhum a ta. A dawr khawm ang, a dawr khawm ang. A dawr khawm ang, a dawr khawm ang, a ram a ta turin a fim zawng zawng. A eng zawng zawng a hmangaih a ta. Vana arsi te angin. Vana arsi te angin. Naupang te te Isua hmangaihtu te Chung lungmawi man tam chu an ni a hmangaih a ta. Vanarsi te angin a lallut Tir mawiin ropui takin an eng ang a lo lut kum a tha. Tunah chuan kan inkhawmna te Pathian hnenah hlanin tawngtaina kan lo nei ang e. Lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung bera kan Pa leh kan Pathian min hmangaihtu Lalpa, vawiinniah hun tha tak mai min siam sak a, Sabbath ni te dam takin min hruai thleng a, chawhma lamah Lalpa program hlimawm tak tak te, Divine Service te leh Sabbath School te kan hman zawh tawh hnuin chawhnuah Children Ministry te kuala inkhawm hona Hun tha tak mai Lalpa min pek leh avangin kan lawm a, tichuan tun hun kan hman mekah te leh kan hman zel turah te hian i thlarau thianghlimina kan awmna hmun theuhah naupang te pawh min awmpui a, min kaihruai a, i ropuina tur atana kan tih apiang te min hman sak tur che in leh kan program te min malsawm sak tur che in i hnenah Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Awle kan program te kan chhunzawm chho zel anga program hlimawm tak tak kan hmang chho zel dawn a ni kha. Naupang te kha inawmna hmunah khanin lo awm tlat ulangin TV kha lo en char char ula zai ngawi tak tak te kan ngaithla chho ang. Tunah chuan zai turin Lalrempuia Aizawl Seventh Day Adventist tlang ami kha kan sawm dawn a ni. Tichuan hemi zawhah hianin kan lo inrin lawk thei nan Secretary Report Pi Clarita Lalhlandiki Phillips hnen atangin kan ngaihthlak chhunzawm dawn nia. Tunah chuan zai turin Lalrempuia i lo sawm ang u. Lalrempuia ka ni a, USA Adventist naupang zawng zawng te Sabbath chi bei vek ule. Ka la rawn sak tur hi ka pa hla duh ber a ni a, nikum November thla khan min boral san a, Chuvangin ka pa tan ka rawn hlan dawn a ni. Ka Lalpa min hruaina hi thuin ka hrilh seng dawn lo. Ka zai leh ka ban phar te zawng pawhin a hmangaih an hrilh seng lo. Min hmangaihna chhiar dawn ila ka hring nun hian a hrilh phak lo. Ka nun leh ka neih zawng te nen hianin a hmangaih. Awle, tunah chuan Secretary report ngaihthlakna kan lo nei ang a, Pi Clarita Lalhlandiki Phillips hnen atangin kan lo ngaithla ang a. Tichuan hemi dawtlia program tur hi George Sherman Andrew hnen atangin kan ngaihthlak chhunzawm dawn nia, Maryland State atangin. Happy Sabbath vek ule. Vawiinah hian Children Ministry report kum 2020 January atanga tun July thleng kan activities tlem zawng ka rawn report dawn a ni. Tun kum chhung hian Children Ministry hmingin Vawiin tiam hian AY vawi thum kan neih kan hmanna a ni a, hun tha tak min pe min pe thintu kohhran hruaitute chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Kumin February ni 22 Sabbath khan Children Ministry hmingin Bible Museum Washington DC ah tlawh a ni a, nuam kan tiin kan hlim tlang hle a ni. Hemi ni ah hian nu leh pa thenkhat ten min tawiawmin naupang te nen mi 27 kan kal a, a hlawk thlak in a zawng chhang thlak hle kan ti hle. Children Ministry hmalakna in chawlhni apiangin Children Sabbath School Zoom hmangin neih thin a ni a, visitors pawh kan nei ve leh zauh zauh thin a, kan hlim tlang thei khawp mai. Kan naupang ten an chanvo te tha takin an rawn ti hlawhtling thin a, in lama lo zirtir lo zirpui thin tu nu leh pa te zawng zawng chungah pawh ah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. A in nu ah in tel in nu leh pa te chawiawmna tel lo chuan kan program te hi a hlawhtling thei dawn lo a, in mi chawiawmna ah lawmthu kan han sawi nawn leh a ni. Tun thla June ni ruk atanga ni sawm Chhung khan North American Division chuan Heroes tih hmangin Vacation Bible School, VBS, Home Edition a buatsaih a. He program-ah hian Bible-a naupang heroes kan hriat leh hmuh theih te chanchin zirna nei a ni a. Kan naupang te pawh he program atan hian kan register register vek an ni a. Kan hriat theih chinah kan naupang te pawhin nuam an tiin a hlawk tla kan ti hle a ni. Awle, khati zawng kha tun tum kum chanve chhunga report kan han pek theih te chu a ni a, inzavai chungah Children Ministry hmingin lawmthu kan sawi e. Awle, tunah chuanin Claude Sherman Andrew hnen atangin kan lo ngaithla dawn nia. A dawt leh program kan puang leh nghal anga kan rawn rin lawk leh thei nan Andrew-a sermon kan ngaihthlak zuah hian solo zai la mawi tak ngaihthlakna kan neih chhunzawm leh anga Lalvenhimi Seven Day tlang atangin kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn nia. Happy Sabbath everyone. Vawiin sermon title tur chu Isuan min hmangaih tih a ni a. Bible chang ka lo sawi phawt ang. Johana chhuankhat bungli chang riat hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni si a. Covid 19 a la awm reng a. Inah kan awm reng a ngai a, Isua'n thil min hrilh tum a, min hrilh tum chu a lo kal leh tep tawh. Chuvang chuan kan inbuatsaih a ngai a, kan inbuatsawi sei lo chuan hun tam kan nei tawh lo a. Isua'n sign min pe a, aman min chhanhim a. Amahin keimahniin amah kan ring nan a duh a, kan vaiin vanah kan kal thei nan a lo kal leh tep tawh a, kan inbuatsaih ngai a, hun kan neih tawh dawn lo a. A nu leh pa te thu kan awih a ngai a, in family kha kan ti healthy a ngai a. Kha kha a pawimawh em em a, inah kan inkharkhip vangin. Fel takin hna kan thawk a ngai a. Isua kan worship a ngai a. Amahin vanah in kalpui nan Pathianin Noah hnenah lawng siam rawh. Inchhung khuain kuain him inchhung kuain in him theih nan a ti a. Noah chuan Pathian thu sawi chu a ring a, an family in an him a ni. Chuvang chuan Isua thil sawi hi kan ring ngai. Isuain kan pain vanah kan kal nan a duh a, hausatna hi hausatna hi a dik lo. Mi kan tanpui chuan pawisa min pe lo a, mahse rinna hlimna leh hmangaihna kan dawng a. Isuain min hmangaih em em a, Isuain zan leh morning zan leh zing chhun leh zan min enkawl a. Isuain min hmangaih em em kha theihnghilh suh u. Ka thil sawi che kha mal Isuain mal lo sawm rawh se. Amen. Awle, sermon ngaihnawm tak mai Andrew hnen atangin kan ngaithla a, ngaihthlak a nuamin a man hla hle mai. Pathianin malsawmin kaihruaiin veng zel che rawh se. Tunah chuan naupang te kha kan awmna hmun theuhah khanin i lo kalsawn lo kalsawn lovin lo awm reng ula, program ngaihnawm tak tak mai zai mawi tak tak te ngaihthlak tur kha a la awm teuh a ni tih kha ka rawn sawi leh duh a ni. Tunah chuanin zai mawi tak mai ngaihthlakna kan lo nei ang a, Lalvemkimi Secondary tlang Aizawl hnen atangin kan lo ngaithla ang. Chuan hemi kan program dawt leh tur atan hianin thusawi tawi Short speech kha kan ngaithla ang a, Director, Children Ministry Director Pi Thankimi Mizo Conference hnen atangin kan ngaihthlak chhunzawm dawn nia. Tunah chuan zai mawi tak i lo ngaithla ang u. Lalisua hnung zui tur hian mi fel leh tha nih mai hi a tawk lo. Engkim dang zawng aia a mah thlang tu. Sawimawina zawng lo, mualpho pawh dawn lo. A lalpa tu zawng chawva innghat mi lalpan a zawng a ni a chatuan ram rual turin. Ba ama ching ching ai lo lalpa tan a pasal tha mahni in phata hnung zui tu lalpan a zawng a ni aw unau engtin nge i chhan dawn. Lalisua nung zui tur chuan mahni cross pu a zui tur a ni si. Mahni tana nung lova a ta nung i. Hrehawm pawisa lo, nawmsak pawh dawn lo, a ram leh a felna zawng hmasa mi Lalpan a zawng a ni, a chatuan ram luah turin. A ram leh a felna zawng hmasa mi Lalpan a zawng a ni, a chatuan ram luah turin. Ba a hma ching ching ai lo, Lalpa tan a pasal tha, mahni in phat a hnung zui tu, Lalpan a zawng a ni. Aw unau engtin nge i chhan dawn? Aw unau engtin nge i chhan dawn? Kan program dawt leh ah kan lo kal anga tih Children Ministry Director Pi Thankimi tunah chuanin Mizo Conference hnen atangin thu sawi ngaihnawm tak mai ka lo ngaithla. A hmasa berin ka thusawi ngaithla a, min lo thlirtute zawng zawng Sabbath chibai vek ule. He hun hlu tak min petu USA lama Children Ministries hruaitute chungah lawmthu ka sawi a. Thu sawi thei tura theihna leh damna min petu Pathian chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Hmasain Pathian thu thianghlim lo chhiar ila, thufingte bung 22 chang ruk. Naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lovang. Efesi bung li changa leh chang ruk. Naupangte u, Lalpa ah chuan in nu leh pa te thu zawm rawh u. Chu chu thil dik a ni si a. I nu leh i pa chawi mawi rawh, chuti chuan i tan a tha ang a, leiah hian i dam rei bawk ang. Tin, nangni pa te u, in fate ti thin ur suh ula, Lalpa thununna ah leh zilhna ah chuan enkawl zawk rawh u. Johana thawnthumna chang li, Ka fate thu takah an awm tih ka hriat a liam a, lawmna nasa zawk reng ka nei lo ve. Pathianin kan thu thianghlim chhiar te mal min sawm rawh se. Ka thusawi turah hian naupang ten nu leh pa te chunga an mawhphurhna leh nu leh pa ten naupang te chunga an mawhphurhna ka rawn sawi dawn a. A hmasain naupang ten nu leh pa te chunga an mawhphurhna ka rawn sawi hmasa dawn ni. Nu leh pa te chawimawi Efesi bungruk a Kan chhiar tak ang khan nu leh pa chawimawi hi naupang ten nausen an nih lai atanga anmahni lo chawi liantu nu leh pa te thu an awih tur a ni. Duat takin an hritlan dam loh nikhua lai duat tak leh hmangaih takin an lo enkawl thin cheu a, chuvang chuan an thu in awih kha in ba a ni. Nu leh pa te Mai ni lo, unau chhungkua te hmangaih tur. Nu leh pa te hian tuma thik rual loh hmangaihna leh zahna an phu hliah hliah a ni. Pathianin a aiawh tana ding turin nu leh pa te chu a ruat a, nu leh pa te chang ni lo unau te pawh hmangaiha duat a, An phurrit te chhawk zan sak a, an hming mawina hum sak a, an upat hnu thleng pawha duat taka enkawl turin a phut zawk a ni. Heng thupekte zawm lova a kalh zawnga khawsa reng reng chu Pathianin malsawmna an chungah a vur dawn lo. Lei Pathian zah lova timualphotu chuan siamtu a hmangaih lova a zah thei bawk lo a ni. Tichuan, lawmna chang hre reng reng lo naupangten vanramah hmun an chang lo. Lungawi lo Vui reng mai tih tauh ching, thil ngen ching te, tawngkam vin leh tawngkam tha lo tak taka nu leh pa te chhan ching kan awm em le? Heng mite hian vanramah hmun an chang lo. Kristian chhungkua phek 282 naah chuan tihian kan zawl neihna ziak a, Naupang te u, in nu te khan An hmangaih ngei ngei che u a tul a, chuti lo chuan in hlim thei hauh lovang. Chutiang bawkin naupangte pawhin an nu leh pate chu an hmangaih a, chu hmangaihna chu hmel hlim tak, tawngkam dam diai mai te a, lawm tak chunga mahni nute inchhunga hnathawk an tanpui a, pawn lama pate hnathawk tanpui hi a dik dawn lawm ni a tia ni. Tichuan tihian a sawi leh a, Naupangte u, kawng engkimah in nu leh pate thu zawm rawh u, chu chu Lalpa lawm zawng a ni si a. Naupang mahni nu leh pate thu zawm lova timualphotu, an thurawn leh zirtirna ngai nep hote hian lei tharah chanvo an nei dawn lova, lei thar tih thianghlimah chuan hel hmang thu awih lo, lawmna chang hre reng reng lo naupangte chu hmeichhia an ni emaw, mipa an ni emaw an tan hmun a awm lo. Chutiang mite chuan he leiah hian Thuawi leh inngaihtlawm an zir loh chuan engtikah mah khawiah mah an zir tawh ngai lovang, a ti a ni. Khang kha naupang ten nu leh pa te chunga mawhphurhna kan sawi theih chu lo ni sela, nu leh pa ten kan fate laka kan mawhphurhna kan han sawi ve dawn a ni. Kan rohlu ber vana kan chhawm theih awm chhun kan fate tan hian he khawvel thiamna leh Sum leh pai leh sanna te nei tur hian kan hun leh tha sum leh pai te hi kan seng ui miah lo va, mahse chatuan nunna an neih theihna tur hian eng ang takin nge kan thawhrim a, kan hun leh tha te an tan hian kan pek tih hi lo inngaihtuah ila. Thufingte bung 22 chang rukah khan naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula, a upa hun thleng pawhin a theihnghilh lo ang a ti a, tihian a ziak leh a. Umm, hemi hetiang thu hi kan hmu a, naupangte hi zirtir uluk an tul zia min a tarlang a, naupang chu kan fate ah Kan mut hun lai te, kan thut lai te, kawnga kan kal lai ten, kan thawh hun lai ten kan zirtir tur a ni tih a sawi a ni. Chu chuan naupangte hi uluk taka zirtir an ngaihzia, vawikhat zirtir mai hi a tawk lo a ni tih hi min hriattir a ni. Tichuan, chhungkaw worship hi a pawimawh em em mai a, regular taka kan nei hi a pawimawh a. Pathian thu zirtirna hun leh awmdan mawi te khun taka kan inhrilh theih hun leh tawngtaina kan hman ho theihna hun pawimawh tak a ni a. Hemi hun hi reilo te, tawi fel tak, plan lawk thlap A tha a, hlimawm tak leh naupangte pawhin an lo tel ve theihna tur leh an participate theihna turin boruak kan siam tur a ni. Zai te, music te, thawnthu zirtir nei Bible thawnthu chang ni lo te pawh leh testimony In share na hun te naupang pawhin an sawi ve thei vek a nu leh pa te pawhin. Chutiang boruak hlim awm tak kan siam hi a pawimawh em em a ni. Hei hi an naupan tet lai tang kan tih than chuan an upat hnu nu leh pa nih hun thlengin hei hi an chhawm nung reng dawn a ni. Tichuan, chatuan nghahfak phek 176 ah chuan ti hian a ziak a, rei tak tak tawngtaina leh Ninawm thlenga fuihna thu fah chi chiam na te in in fate chu ti ngui suh ula, thil siam atanga zirtir tur la chhuakin Pathian dan zawm turin zirtir zawk rawh u a tia nih chu. Chuvangin inchhung sakhuana hi a pawimawh em em mai a, in fate chu sakhuana ngaihsak turin. Tilui lo ula, zawm chak awm takin chatuan nun dan dik chu zirtir zawk rawh u, min ti a ni. Tichuan, nitina Pathian hnena kan fate tawngtaina kan hlan hi a pawimawh em em a. Tihian zawlnei chuan a ziak leh a, fate nena tawngtai hona Ngaihthah hi kan ban phak a malsawmna ropui ber hlauhna a nih rualin kan dam chhung huna buaina leh phurrit hrang hrang luan luhna kawng hawnna a ni a tia ni. Tichuan faten vawiin nilenga thil sual an tih loh nan te, an zirlaiah tha tak an tih nan te, midangte tana malsawmna an nih theihna tur leh midangte tanpuitu an nih theihna turin leh An rilru hahna te leh an lo vei hrehawm an tihna te chhawk zangkhai sak turin naupangte Pathian hnenah tawngtai sak in tawngtainah kan hlan thin tur a ni. Tichuan i naupangte tan hian hun eng ang zat nge nu leh pa te hian kan pek tih hi a pawimawh em em a. Zawlnei pawh hian a ngai pawimawh a, ti hian a ziak a, inkawm hona atan leh infiamna atan a bik takin zawlnei chuan in fate nena inkawm hona hun leh tawngtai hona hun nei thin ula, chu hun chu engvang mahin thulh ngai suh ang che u, a ti a ni. Ih, tunah leh chatuan daih hnathawh tur neiah inngai rawh u, In mawhphurhna pawimawh hmasa ber chu in fate chunga in mawhphurhna hi a ni. Fate nena awm hona leh zirtirna hun pawh neih thei loh dawn loh ai chuan in incheina hun te, in sil leh fen, ei leh bar zawnna hun te chu ngai pawimawh lo zawk rawh u, thiankawm te pawh thlahlel lo mai zawk rawh u a ti a ni. Tichuan fate hi thenkhat chuanin kan fate an lo hum sual an lo dai a, an lo sual hianin inmawhpuh loh hian kan fate hi kan lo mawhpuh mai thin a, kan mawhchhiat thin a, amaherawh chu kan fate Pathian thu anga kan zirtir loh leh kan kaihhruai leh kan enkawl dik loh avangin hei hi sualna ah Thil sual, hum sual an lo dai thin a ni chawk a, hei hi kan pawm a tul a ni. Kan zawlnei chuan tunlai khawvela sualna a punlunna chhan ber pakhat chu nuten Lalpa kawngah ngilnei leh dawhthei taka an fate kaihhruaina hna an thawk lo va, thil dang an rilrua an tih khah zawk vang a ni. Thangtharten sakhuana lam an ngaihsak Tak vak lohna chhan pawh hi chhungkua a sakhaw lam inzirtirna dik tawk loh vang a ni. Naupangte chungah hmangaihna dik tak lantir a ni ngai lo va, an duh duh a awmtir an nih bakah nu leh pa ten an en liam mai mai vang a ni. Nute chu sum umna te Khawvel tihdan zui chakna te leh incheina te hian an rilru tam ber a luah a, hei vang hian an fate enkawlna lam an ngaihthah a, an fate lo upa ve zel chuan an phu tawk zirtirna an dawng lo a ni, a ti a ni. Chuvangin nu leh pa te u, tho ula ngur chuai teh suh u, sualna tui phone lo dang tur chuan in fate chu veng tha ula, in fate chunga Setanan lungpui lianpui a dah chu lum sawn rawh u, anmahniin an tih thei loh hi nu leh pa ten an ti thei a ni, a ti a ni. Tichuan, chhungkua hi a pawimawh em em a, chhungkua pawh chhungkaw inlaichinna hi a pawimawhin a tul a ni. Engvangin nge hei hi a tul em em kan tih chuan van tem lawkna hmun a ni chhungkua hi. Kohhran tobul a ni a, khawtlang leh ram siamna hmun a ni a, zirna school hmasa ber a ni a, Setanan a lal thutthleng hun a tumna hmun a ni a, zahawm taka Pathian kan chawimawina hmun a ni a, chanchin tha hril zo tura training na centre a ni bawk a ni. Tichuan kan hnam nun leh dan, culture and traditions, te hi chhungkaw vawnghimtu leh min vensaktu an ni. Kan chhungkaw hnam nun kaltlangin chanchin tha Min zawng chhuaktu Pathian kan nei a, kan hnam nun dan leh chi leh kuang te kan hmuh sit a, kan ngaih pawimawh loh chuan kan chhungkua inlaichinna hi a derthawng hle dawn a ni. Pathian hmangaihtu hnam hmangaihtu te. hi rawngbawltu thawhhlawk ber ber te an lo ni fo. Chuvangin kan fate hi kan hnam nun te, kan hnam tawn te thiam tir hi, kan hnam tawng te thiam tir hi a pawimawh hle a ni. I pakhat thil pakhat ka sawi duh chu Children Ministries training na kan kalna han Elder Curtis a lo kal ve a, ani pawh hi hun nei lo em em ni khata darkar 16 hnathawk thin a ni a, mahse Children Ministries training a rawn tel khan kan fate tana hun pek a pawimawh zia kha a hria a, chuvang chuan ni khata darkar khat hi a fate Worship na neihpuina leh inkawmna ho leh infiampui nan a pe tawp mai a, a hnathawhna atangin inah a rawn hawng vang vang a, a fate worship puia inkawmna neihpuia infiampuina nei turin darkar khat a rawn hawng a, chuan chumi a zawh chuan a hnathawhna a kal leh vang vang thin a ni. Chuti khawp chuan fate tan hun hi a pawimawh a, a ngaihlu a ni. Chu chu an fate pawn an ngaihlu em em a, nuam an ti a ni. Tichuanin kan training na a min kan resource person dak Pastor Don McLafferty a thusawi hian min hneh em em mai a. Ani pawh i Pastor a ni a, a kohhranah khan a awmna ah khanin Youth Director a ni bawk a, hna nasa takin a thawk a, an church kha te reuh te a ni a, nimahsela an lo pun na theihna tur leh an Bible study te kha a pe nasa a, a hun kha a hmang nasa em em a, pawnah a chhuak a, inchhungah a fate tan hun a nei lo a ni. Tichuan vawikhat chu a inkhawm dawnin zanah i a fanu te reuh te kum thum mi chuan a nghawngah kuahin ka pa Zan in chu chhuak suh, min infiampui rawh, min infiampui ngai tawh lo em mai, a ti a. A pa chuan, Naktukah le aw, a ti a. Mahse, ani chuan naktuk hi lo thleng ngai dawn lo tih a hriat avang khan a mittui hi a tling kiau mai a. Tichuan, a ban chu a la thla a, inkhawm tur chuan kawng a khar a kalsan ta a ni. Tichuan, a kalkawngah chuan a vawt em em a, thli hi a thaw vuk vuk mai a. Tah chuan a ngaihtuahnaah a bengah chuan Aw sin tak mai chuanin thu a rawn sawi a ni, fiah em em mai hian tihian a rawn sawiin ka hria a tia ni. Pastor Dawn ka lo kal leh hmasak berah chuan eng ang zat member nge in kohhranah awm tih te, biakin eng zat nge i sak tawh tih te, baptisma mi eng zat nge i chantir tawh tih te hi ka zawt hmasa ber dawn lo che. Mahse ka rawn zawh hmasak ber tur te chu Ka lo kal leh hunah chuan khawiah nge i nupui leh i fate tih ka zawn hmasa ber dawn che a tih kha fiah tak maiin a rilru khan a hria a ni. Thil dang hriat leh tuma a ngaihthlak pawh khan a awm kha thusawi kha a awm tawh lo. Tichuan a ngaihtuah a, a kalsan a faten ngai ngawih ngawih a ka pa min infiampui rawh tih mittui tling kiau kha a mitthlain a hmu a. Tichuanin Isua Krista lo kal leh hunah chuanin ka nupui April-i chu Pathianin Isua Krista-in a chhandam avanga hlim leh lawm taka a awm ka bulah a ding dawn a ni tih hi ka chiang em em a, nimahsela ka fate hi an awm ve ngem tih hi ka chiang lo a ni, a ti a. Chuvang chuan a haw hnu khan a rilru hi a buai em em a tawngtai a, a nihna zawng zawng Youth Director a nih te khang zawng zawng kha kalsanin hmun dangah an chhungkua a rawng an bawl theihna hmunah an pem a, pawisa lampang pawh harsatna tam tak an nei mahse chhungkua rawng bawl thei an nih khan a ti hlim em em a, tichuan a tawi zawngin sawi la, tunah chuan an lo puitling tawh a, ka fate pathum Mipa pakhat leh hmeichhe pahnihte an lo puitling tawh a, tunah hian an vai hian Isua Krista tan hian ambassador an ni vek a ni a ti a ni. Chuvang chuanin kan fate hi an pawimawh em em a, eng ang takin nge kan ngaihhlut an chatuan nunna neih tur hian eng ang takin nge i kan zirtir a, hun te kan pek tih hi a pawimawh em em a ni. Kan tawp dawn tawh ang a, a tawp ber atan Ve enkawlna hna ngaihsak lo nu leh pa te chuan thil sual nasa tak an ti a. Naupang khawngaihthlak tak tak te leh Pathian laka thil nasa tak Pathian lakah thil sual nasa tak an ti a ni tih hi Zawlneiin Testimonies for the Church Volume khatna. Phek 4 23 ah lo ziak a ni. Le ka ka thusawi zawng zawng te lo ngaithlatu mai ni lova a tak taka zawm thei theuh turin kan zavaiin Pathianin mal min sawmsak theuh rawh se. Aw Pikimi, hun chep tak karah kan sawmna te ngai pawimawh a, America Adventist nu leh pa te leh naupang te hnenah thu tha tak mai min rawn hriat tir avangin kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Kan program dawt leh ah kan kal chhunzawm zel anga, tunah chuanin zai ngaihnawm tak mai kan lo ngaithla anga, Hannah Malsawmi Maryland State hnen atangin zai kan lo ngaithla anga, hemi zai kan ngaihthlak zawhah hianin um recitation chang rawn sawina kha kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn nia. Josephine Lalrinpuangi Seventh Day Tlang, Aizawl, Mizoram hian atangin kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn a ni. Awle, naupang ho te kan awmna hmunah khan lo awm chhunzawm zel ila, program tha tak tak leh ngaihnawm tak tak te kan la nei ni tih kha kan inhriat nawn tir leh a ni. Tunah chuan zai turin Hannah Malsawmi chhak chhuak i lo sawm ang. Hena i zai mawi tak mai kan ngaithla a, kan lawm tak zet zet a ni. Zaithiam deuh mai kan nei che a, kan chhuang che a ni. Tunah chuanin Changhun sawina hun kan lo hmang ang a, Changhun tha taka min rawn hrilh turin Josephine Larintluangi Sevenday Tlang hnenah atangin lo ngaithla ang u. Ka nu leh ka pa te phuahtu Pastor R Lalramnghaka, ka lei Pathian, ka hmuh theih Pathian chu ka nu leh ka pa te an lo ni. Vana kan Pathian chuan i nu leh i pa chawimawi rawh a lo ti. Vana Pathian chuan nu leh pa chawimawitute hnenah chuan damreina te, hausakna te, Hlimna te leh malsawmna chi hrang hrang a tiam a. Nu leh pa chawimawi chu an thu awih leh zawm hi a ni. I nu leh i pa thu chu hnial ngai suh la, tawng ka vinin chhang hek suh. I nu leh i pa ti lung ngaiin an mittui ti tla suh la, an mittuiah hian an chhia a awm a nia. I nu leh i pa thu awiin zawm la, an lawm zawng a awmin an hlimna siam sak thin la. Tichuan, vana kan Pathian chuan dam reina te, hausakna te, hlimna te leh malsawmna chi hrang hrang a pe zel ang che. Ka nu leh ka pa chuan ding thei lo kha min dintir a, kal thei lo kha min kaltir bawk. Ka nu leh ka pa chuan Nisa in min em loh nan nisa hnuaiah an thawk a, hrehawm ka tawrh loh nan hrehawm an tuar zawk thin. Hetiang taka min hmangaiha min duattu ka nu leh ka pa te hi hmangaiha duata tihhlim leh tihlawm hi ka mawhphurhna a ni, ka lawm e. Awle, kan program tawp lam kan lo thleng leh dawn tawh reng mai a, changvawn ngaihnawm tak mai leh thu tha tak tak mai min rawn hrilh avangin kan lawm em em a ni. Josephine-i chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh e. Kan program tawp lam kan lo thleng ta reng mai a, kan program te kham awm lovin a khawhar thlak dawn khawp mai a, Children Ministry program te Kan nei leh thuai turah ngai ila, chutih hunah chuan kan la inhmukhawm leh thuai dawn nia. Lawmthu kan sawi kan sawi duh a, lawmthu sawina tur tam tak mai Children Ministry hmingin kan nei a. Vawiin ni kan program hlawhtlinna hi a hmasa berah chuan Pathian a ni a. A dawt leh ah chuanin Children Ministry hruaitute kan thawh hona tha tak mai kan neih avangin he program hi tha takin kan nei thei a, tin nu leh pa te in min support em em mai a, ih nu leh pa te hnenah ngen mawl takin kan duh te kan thlen ngam thin a, anmahni inthei ka tawp chhuahin kan program hlawhtlinna turin hma min lo lakpui thin a, kan lawm em em a, in hnenah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni tih kha ka rawn sawi nawn leh duh bawk a ni. Tichuanin hmun hla tak mai atanga Mizoram atang tein zaithiam tak tak te, chang rawn sawi thiam tak tak te, zaithiam tak tak Rempuia te kan sawm cheu a, in rawn ti hlawhtling a, tin Tei te kha a pawi kan ti em em mai a, Children Ministry in program kan nei leh hmasak ber a, kan rawn sawm leh vat dawn che nia tih kha ka rawn hriat tir bawk che a ni. I zaithiam tih kan hria a, miin han hmuhin han hria se kan ti em em mai a, ih chuvang chuanin ih program kan nei leh zel dawn a, chungah chuanin kan la ti zel tur a ngai ang. Tichuan recitation tha tak mai a, min rawn hrilh a, min rawn sawi sak tu Josephine-i pawh i chungah lawmthu kan sawi tak zet a ni. Tichuan helai tual chhunga ih kan naupangte program tha tak tak mai in rawn nei a, kan chhuang em em cheu a, ih improvement tam tak kan hmu a, heng kan program te avang hianin hmasawnna tam tak kan nei a ni tih kan hria a, kan lawm em em a, in chungah kan lawm tak zet a ni, nu leh pa te chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. A bik takin ka pasal chungah pawh hian lawmthu ka sawi duh a, Pu Lalrinpuia Ralte hi min pui nasa em em mai a, kan program hman tur a bul atanga a tawp thlengin ka mamawhna piangah ka hrilh a, tichuanin aniin a theih ang angin min buaipui a, zai min hruai sak rawh te ka tia, min hruai sak lawp lawp zel a, chuvang chuanin a hnenah hian a chungah a bik tak pawhin lawmthu ka rawn sawi duh bawk a ni. Tichuan tunah chuanin kan hun te kan tih tawp a, I Pathian hnenah lawmthu sawina te min neih sak turin Pi Muani Chhangte kan sawm ang a, closing prayer min neih sak turin ani hi kan advisor Children Ministry kan advisor a ni tih kha kan han sawi duh bawk a ni e. Tunah chuan Pi Muani tawngtaina min neih sak turin lo sawm ang. Tawngtaina ka nei hmain thu tawi te kan sawi vel a. A hmingin kei chu advisor ka ni a, engmah tih ka nei lo a, amaherawhchu Mami khan tunah khan amah hi i Children's Department a Director a ni a, midang chungah lawmthu a rawn sawi a, ama chungah khan lawmthu ka sawi ve duh a, engkim kha fel taka a rawn organize avangin a chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, a hna hi a tlin hle ni tih kha ka rawn sawi duh a, Lalpan a rawngbawlna malsawm zel turin ka rawn ka duhsakna ka rawn hlan bawk a ni. I lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak van ropui a mi nunna thil pek. min pek avangin kan lawm a, kan nunna te avangin. Tin, i chawlhni duhawm leh ropui tak mai vawiin ni ah te kan lo thlen leh theih avangin kan lawm bawk a. Tin, Lalpa naupang te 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 enkawl tur min pek te avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Keini puitling zawk te hian an tana example tha tak kan nih theihna turin min tanpui la, an tana discipline te instruction kan pek turah te hian Lalpa finna te min pein hmangaihna te, dawhtheihna te, hriatthiamna te kan neih theihna turin min tanpui bawk ang che. Tin, vawinia naupang tena an theih ang anga rawng an rawn bawlna te kha min malsawm sak la. Tichuan, nangma tana instrument ropui tak an lo la ni a, tin, anmahni te pawh an lo thang lian zel ang a, nangma i chatuan rama Chhandamna an neih theihna tura miten rawngbawlna hna ropui tak thawktute an la nih theihna turin Lalpa i kut thianghlimah kan rawn hlan e. Tin, he Kohhran, Mizo SDA Kohhrana naupang department enkawltute zawng zawng malsawm la, anni pawh finna te, hmangaihna te, dawhtheihna te, ngilneihna tein thuam ang che. Kan tihsual te min ngaidam la, i malsawmna zawng zawng kan dawn te lawmthu sawi chungin Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Amen.